Welcome back to my channel, guys. Inlo dam tlang vekem voin chu kan chanu birthday cho eikhawm abot saina cho ka eidona chu ta kan thil siam te le kan hun man dan tlem karon tilang don ani Sunday te ni angin cho malama ka inkhawm na te le cho eikhawm ma a ka thil ti te karon tilang phot don ani voin chu ka inkhawm na tlem te karon tilanga mi tam hmain karon la zoi ani ti hian phei kho khi kan bun lut ngai lawa pon lama hian kan da thina ke longin kan inkhawm thina hau tak lo khop mai tui don bon top ei siam lampang hi karon tilang khat ta deuh hlika tun trum chu karon tilang don ani zan lama hian oats ke ei to wang hian a me tur po chhum han vek ani wang khan ron ti lan tur hi ka nei to lo lutuka tun trum hi karon tilang le don ani karon tilang thuak ringa dona tuna hian tel muya purun sen tomato le marcha hring kakanga hei hi arsa ka marinate purun sen kan chuan hei hi ka bol hlo tur ten ni ta ama ka kan kha hei hi ni a eucalyptus te tiang kha atam mei chi sang hei hi packet hian ti hian a om to balai turin thak thing te nen mo chuanin cheng so man le kani helama chuan mo bu hi ti hian ka chhuma cooker ni lovin mo dek chia chuanin thak thing ti angreng packet te mi te hau kha ka chhum te la tel mui ka thlak tem ka thlaka am aron hui tuinan khan chuanin aron phok thadon ta ni chuma ka tel kanna a son arsa kha ka kangdona chuanin hemi hi aron min huna arsa chunga khan ka thlak kanga chuanin he karon tilang thok thodon ka ti kha he ti hian achung bera khan purun sen ka kansa kha ka topping ani chu kha biryani siamdan chu ani deuh mai zan ina ka kan chomhe turte siam turin hei chaidar chung vela ka bakal don ani
chuak chi a English te karon pol deuh noi dona achan chu ka chian te nam dangan lo ni pok nen an lo en ve chin boka an lan na hi chu sap trong nen karon tel ve zeu dona ni kan Northeast so hi atui lu tuka kan chu me tin reng te hi ate ber changa alian ber thleng hian abikin mizo cho keima thil siam ang te hi video kalo siam to thina wang hian an ei chak ve lu tuka voin po Arthin kang turin min tia he ka kalma pha na po ania chuanin birthday girl hi Arunachali ania he hian idu du danin lo siam ro atia min request ve a ka bakal do na ni Northeast chunga mi te Tripuri Meghalaya Garo haute keite chuanin Manipuri te haute kan cho shang siamdan ang khan cho me siamdan ang shang khan min pekho ma chu kan siam ho do na ni ke mani ho hi university hian bin hwal vela abul na ya khote rate a hen kanong khom ve ani heng ho pang lelama in ho hi chu quarter vek ani. It's been so long, we don't have a great time like this. Thank you so much for this opportunity, Sister Topi. And once again, happy birthday. In Hukom lo na ray to Kengat pay hi chu ka in khung deuh charchara university le room in Karnen ka boy ve lut to ka mi hi ka human lo top ani chu. Hei hi ka veng hlui ani helai he lelam hian in atlep phei to ra first cross second cross 8 cross thleng ina oma heta hian Northeast how kan chen na ani chuanin zirlai ho zong deuh tho hi helama hian kanon ve ani kanin beng bel ve chuna hi chuan hmuh tur kan wang deuh hleka khwa te luma ruma hen kan om deuh thap mai thin ani ka thleng chi inlo zui zel ro Hei Jasmine ani Jasmine hi tamil na hen poi mo lu tu ka me che ho hian an sama hen an kim rang zela Because I don't want to shave my dupatta. And he was like, you should go, okay? Hei bong san lo siam mek do na kan chian nu hian in tin tak ngo siamang hei tomato ti te lo grind zo chi bong sa chum min to lo clear zel ro So what are you making? I'm making beef curry. The masala for beef. Tripura style. Yeah, not exactly Tripura style also, yeah. Mixed style. Okay. Tripura Bengali. Tripura Bengali, and after staying in Tamil Nadu, little bit of Tamil Mixing. mixing. So tilai building lian ber ta war bula sang ko khosat china
chuanin heng in om thluah pawh hian zirlai tam takan om ve bawk ani hei hi drumstick kung ani a hnah le drumstick a hi tamil hian an du em bawk ani tui reng bawk a dala te hian han tel hi lamaw helaya zirlai tam zawk hi chu inlo khosa kan ni hlawma in hi awang em a luah tur hi tihian in hi an sak bel zia boka ma se awang reng thawa na chang an she khop mai sum dona thatak ani voina ka siam ve tur chu Arsa Thin le Thial ani a chuan hei a bawng sa siam kha ni a gas hi le lam hi a tha box si lawa mani in te ni box si la tihian kan han in ngak khomwang ve ni hei hi thak thing le longpar te a grind zo to nu nia ke in ka man tur chu purun var te nia a thol lu tu ka grind kim thei lo ni kan bel te po hi a ang ka manga chuan hei tel hi ka chuang huyanga purun var kha ka thla ka purun sen chuanin tomato nia aza chat hi chu kalo soi to lo mai anga a om ang tur mo ka kan mil tur khan ka thlak top mai ni chu chili powder le ai eng tlem ka thla ka ni chu thir fian khat om vel lek chuan chi hi ka thlak le boka fian khat lek a allu tu kha tui lawa chuwan chuan tiang lek chu ka thla ka ni masala le spices vel ka katel don lawa ti top hian purun var hi ne to kin katel zok don ani purun var hi masala zong aya hian ka thlak fo ani a arim a ne khop mai rim na hetiang sarim na thang ang hi mo tomato kha min kim deuh te a khan marchapui hi ka thla ka marchapui hi ka thlak tam lawa chan chu a thak chi ania tipo hian a thak lu tuk to ni Thial le a thin kha ka thlak ta hei hi chi nen sodanin fai deuh ka sil to nu nia tihian ka chokruala bel hi ato deuh hlek awangin ka son don ani tihian a lo so bora a oil hi ron in chhuah thlangin tian tui thlak lovin ka sautir don ani tihian aron in chuak to a atel mom te po khamo chuanin purun var ka her som te kha tuinen chete in tihian ka sautir lenga angai ang bok khan ka chhuatir le anga chuanin
ai thei ani mai chuanin Arsa Thin le Thial te pawh lo ei thei tawh ta a ti hian dania-in kan garnish vel ani birthday nei tunui na enge ati kan lo zo tonia oh birthday girl so what are you going to do with this? I'm going to wrap the rice in the banana leaves, Ooh. like we used to do in our Northeast, no? In Yes, our places. yes. Like kind of our traditional way of eating food. Yes. It smells so good. No? Birthday celebration in a Northeast style. Yeah. You know, that time still didn't come yet. Maybe the fish curry didn't come yet. And then kappa. This is rice only. What is this, chicken? This is chicken fried by Dipti. Gara special rice. Can you help me? Beef curry, Bengali style. Another rice. Dessert and liver. Yoga mat pha. Birthday girl. Kappa Garo special ani a hi Arsa bol tila at chiang zo kang soda tene marcha pui tene na siam ani a tui khop mai. I was unable to record the dinner time and all the gatherings because I was so busy. Anyway, we have such a great time, good food and good vibes. My friends, we're closing today's video. Thank you for watching, guys. Bye.